Aw hello. Aw Pu Si Zoram vuana a ni em? Aw ni e. E hei rama chhangte YouTube channel atangin a nia. E. E tawnhriat chungchangah te an kawm te va chak awm ve. Nia tiraw. Aw. Mahse la e en teh maw. Aw. Kum hei 70 in ka hmang mek a maw. Aw. Hriat belh ai hianin theihnghilh a ka ram tang a maw? E ni ve tawh ang a taka. Ka i ka a chhu tawh mai nia. A i tun hma mite kha i hriat chuan a nei nual mai tun hriat thar hi hriat reng hi har tawh viau in ka hria maw? E har e ka chhinchhiah thei lo. Aw. A ni tak chu nia tukinah khan chanchinbu ka pek khan maw? Aw. Kan tih tih a eng eng emaw sawi reuh a rawn hrilh tak tak che a ni maw? A hrilh tak tak e. Mai mai. Hai. Ha. Enge ni kan han sawi ang a? E khai. Sawi tur a tam in ka ring a. Chuan i khaw chhuahna hi khawi nge ni le? Hliappui. E Hliappui pa te chu ka kawm nasa alawm. Tunge i kawm thin? Pu Lalsangliana te. Lalsanga a nih kha aw, Lalsangliana kha. Te. I kawh a thi tawh sin. Nia a thih te khan i a hriat rengna ang reng deuhin ka ti chhuak leh alawm. A nih tak chu ni a nih chu kha mi rawn ti tu kha i lo ni maw? Lo ni lo ni e le. A nih reng e. Pu Rammawia hliappui tih te. Aw. Chuan. Rammawia pawh mahni ka han zin zawk a, a lo TB leh nghal a maw? Ni e, mahni a mai rawn phone a hei ka TB tlat mai a rawn ti a. Aw. A khawngaih thlak khawp mai tin Pu Lalchhanhima Pu Chhama te. Aw Chhama maw kan naute vek alawm. E. Chhung khat kual vek kan nih chu. Aw ka kawm nual mai loh in ka hria a. Khilai vel bawrah khian maw? Aw. Chuvangin hliappui in ti tih hi ngaihnawm thei riau sin. Aw Lalsanga te angin kan ti ti an kan ti tlawr ve thiam lo va. I huah rem te pawh ngai ang chu. Aw a engpawh ni sela a nuam a. Lekha nia hliappui khaw chhuak te ni tih ka lo hria a. Khua te hi ka kawm a kawm an man hlaiin an hriatna pawh tha khawp mai a tin pa titi thiam tak te pawhin ka hria a. Chuan tunah khan ka hriat sual loh chuan Tuikual ai awmin ka hria a dik em? Aw dik e, Tuikual South ah ka awm. E, engtik atang nge i pem thlak le? Ah, i e, sarih thum zun ah police ah ka tang a maw? Aw. Sarih ruk khan Tuikual ah in chhe te ka lei a. Aw. Chu chu tuisun chawh tlang lo khan ka sa ve ta a maw? Ka in ah ka in leh lo ah ka cheng. E, a ropui Aizawl a in leh lo nei chu. Chuan hei zawh tur chu ka nei nual a, kan zawt nghal mai teng che hriat ka chak tawh si a. I police tan lai chu ni ngeiin ka ring a, Pu Hawla ho a ah Kolasib ah in zuk kalh tum enge in tih dawn kha ka hre chiang chiah lo a, kha mi tumah in thil tawn te kha bul tan nan hmang ila maw le? Aw, Pu Haw i Kolasib College a hawng a maw? Aw. Chu chu checking bawm zawng khan kan kal vel a ni Pu, kan pu hovin. Aw. Chuan chawhma chauh kha a ni ta a, tlai lamah chuan khatia kawnpui riak turin kan driver kha kawnpui mi ni vangin kan chho ta a ni. Aw. Amah pahnih an thu a, a hnungah pahnih gypsy ah maw tiang chu kan nia. Sawi zel rawh i duh duh min zawt rawh. Aw chutiangah chuan enge in han tawn chhoh zel dan kha? Chuan tur tlang kham mel nga kham a kan kal lai khian maw? Aw. Chuan zei lutuk mai khan a var sut sari bat kha kan lam pan khan rawn kal hnak hnak mai ni. E. E saw le kan ti vek kan vai kan hmu. Aw. A nalh zar zar khawp a maw sari bang tak tak in a ko khi hen var sut in a bat liam hnap mai a maw. Tikhan gypsy chu kan han kal zel a kan inhnaih ta hle tih ah khanin kawng thlangah a liam ta a. A liamna laiah khan kan gypsy chu an ding a. Kang try hmun kham ah khan a liam ta a ni. E. Chu chu ni mai. A nih chuan mihring chu ni hauh lo mai le. Ni lo ve. A nalh zar zar lutuk a var hrut in maw sari var nen khan. Aw. Nula hmeltha tak hmel chu pu ni maw? Aw hmeltha e. A nih leh Tlangkama emaw hnuah te chulai velah chuan nula chutianga accident awm thawm, sawi awm thawm te i hria, in hria em? Hre lova mahse titi ah chuan khilai khian eng emaw chuan hmu zeuh zeuh tih dur tlangka atang chuan vawi khat ka hre tawh. E, a nih chu. Chuan Darkuala chuan Vedur tlang kan lut ta kha kan han sawi a thingpui dawrah te khan an hlau a maw? Hlauhawm a ni lo, a peng bo daih tawh kan ti a maw? Titi ah chuanin khilaiah khan eng emaw chu hmu zeuh zeuh tih chu Durtlang pa fel tak chuan a sawi tawh. Umm, kei pawn an sawi chu ka hre leh zauh thin a. Aw nia. A tawngtu te ngei pawn min hrilh ve tlat tawh a ni. Aw. A mak deuh a kha sawi ve tlat a. Umm a ni ta chu. A ni leh chutiang lampang deuh chi chu in zin khawthawnna velah te, in zinna velah te tawn in nei em? Aw. Tawn nei lem lo ve. Thil ho deuh ka tawn chu maw? Aw. Kar hmasa, kaichawlh ni hmasa sa leh Indin nizan khan kan khawp a a lawr a khu chu thil dang a ho em mai khaw ai khawvel a nih zia Aizawl maw Aw. A ka sawi lo leh ri mai ang chu chu E kha zan dar 11 leh a chan ve pel a ka haw kha maw Um. Thil ho deuh i zep mai mai ang Um. Kan kual ah khian maw Um. Kawng chak lamah te khian nala an lo la siam a 11 leh chan ve pel tawh khan Aw. Thingpui dawr te pawh rich kawtah chuan la tia Aw. Tikhan footpath lamah khan ka kal ka kal a, chem chempui an zawrhna kha i hria anga. Hria e. Khatah khan kan hawi vel a, kan ding vang vang a, mi in han tak tak a kan thlir a. Nula hmel tha em em mai hian maw. Aw. Ngo si, hmel tha si, mahse lian lutuk lo va maw. Umm. Nghah bik i neih loh chuan i rem chuan ka rem e, min han ti a nih chu. Ka nuih khan za dek lek a, ka tum loh ang zawng khan min tih thut avang khan maw? Haw! Ka tih khum ta maw? Za lo deuh khan a then ta maw? Ka rap lek lek zawk a, khatiang zan rei a khatiang min han sawm ta kha maw? Zan ain kan chhuak ngai chuang lo, mi sawi hi tak tak a lo nih hi ka ti a. A piah leh lohnah khan tlangval pakhat ka pu cheng zah tal aw min khawngaih teh, min khawngaih teh a ti a. Hei a mitthi thlah ten ka kal a, pawisa ka nei lo damdawiin tangin ka lo hawng a ka ti a. Kan kal a Solomon Cave bank chhuk thlah Kawng laiah hianin mi tlangval pahnih lian deuh hian lo thu ve ve a, an inngeng rial mai a, an hnar bur bur mai a maw, a mak a nia. Chu chu tin Tuikual bazar tui chhun chhuah kan thleng thla a, an thu kun ngawih ngawih mai tlangval te kha maw. Pakhat chuan Chengzam in paruk kha ril a ṭam tuk a, ril a ṭam tuk a lo ti a, hei hi helai lawkin in a nia i zak lo mi? In inah chaw kal la zu ei ta che ka ti a, ka nun min hau zel a a ti a, i nu thu awih lo in mai lo awm, mahni na pawh chaw i ngam lo khaw awm te ka ti a, chu chu ka tunlai tawn khawvel chu nih chu. Aw nih chu a, chu i tawn chu chu a kan ram a thil kan ram eng lo zia. Aw e. I e zanah hian hei chawhmeh la hma tak tak dan thum vel a thang te hian maw? A hmeichhia zawk hian an kawp tur te hi an zawng zawk alawm. A zo a vaiin. A ni tlat mai hei hi a mak khawp mai chu nang pawh chuan i tlangval lai ni se chu i lo aw mai awm e a em. A hmel a chuan sawisel bawk a ni eng eng no harh mai hi na maw. A tleirawl 20 lai nga vel nih te chu awm se a hlan hnah phal si hi ni lo ve. Neih zawng zawng leh puk chawp pawn i pan mai lo maw? Puk chawp pawn, mahse ka lo a hi ka intia maw? Ka tawn ngai lo ni vangin ka zak lek lek zawk a, ka hlau lek lek a. E, engzah nge inchhiar le khawnge kan tih ang, engtin nge inchhiar sawi rawh lo tih tur a nia. Ka tiang tihna chang kha a ka rap avang khan ka hre lo a maw? Engzah nge inchhiar a, chankhua mutpui nge ka inah ka rawi haw dawn che nge, engzah nge inchhiar te ka lo Kawm awm a nia ka tia. A ni lam lian a awm a, kei chu thlang lamah khan ka awm a maw? Chutiang chuan ti ta la i dawr zui mai dawn tihna em niang? Engtin a? I dawr zui mai dawn tihna em niang? E, khai tlangval lai te chu ni se dawr pawh kan dawr zui tu a, kum 76 kan nia kan tar kiring tawh. Engmah kan ni tawh lo. A kha lam kha chu ni sawi thui lo ang aw. Aw. Eh. Enge mi zawh leh duh le savawm te chu mi? Hman aw hman deuhah savawm nen i intawh chilh a tlan lehna awm eih tawh si lo kho a zah tum te kha awm em kha? Awm e. Engtin nge ni le? Tikhan i Changzawl atangin kan khaw ram kan nei a maw? Lo kum ram an tia. Chu chu i Kan peng ta a, awih deuh hi a thui lo te a nia, chu kawngpui kha ni mai a chung kha maw? A nia, khati khan ka farnu te pahnih Hrangmawi leh Kapchiangi kha ka u te nen khan buh kan han rut a, Sawntlung el ah khan kan vua maw? Kan bu zo chiah tih khanin Sawntlung el a kan buh vuakna khan savawm lian em em mai hi a lo tho turh turh mai a, chuanin hukin min bei ta nih chu a tlan ngaihna hi a awm lo reng reng. Khatia kho a kan zap pawh khan a hmai ka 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 hrut lo chauh a nia. Huk nen a ir a ir van nen a sen huah mai a ka te chu maw tikhan a tlan duh lo mahse chu khatiang a mang ang au thawm leh thil vel ah khanin a ep a lo nei te khan talh kuang an rawn vuah an rawn ti ve nasa chuan a mawng pui a tlan buang buang mai ni khatiang anga hnai kha ramhnuai an hmuh ka ring lo a seh te ni ngawt lo chuan maw kan phur te kha khan an nam thlu vel a a Ka eng pawh ni se min seh lohna kha tlem lutuk a maw? A zan sa zawng cha zawng kha a riak nghal a nih chu. A rapthlak a, a lian ropui sia maw? Mai a, chung te chun chak dawn nasa mai sia tiraw? E, khai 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 ka hreipui pawh awm che ka chek hlum thei ang. A lungtum vawm luh te kha chak awm lutuk a kah khan maw? Huk a huk sia ang nasa sia. Chu chu a a bawk hniam. A seh leh si lo te chu enge maw eng maw chhan ni ber a i hriat? Chu leh rah kan ri te piah te khan talh kuang nen thawm an rawn nei ve an ep kan ep tawn vel ta a nih chu. Kha kha kan ring ber. Chuan kawng chu pen tam a ni lo va a chhuk vet a pen sawm sawm panga vel chho ang chauh hi nia. Kan in phur chhuak chho chu MNF silai keng khan lo kal duah duah mai aw ka ngei khawp mai a maw. A hun lo ah kan hian inhmuh chu te ka tia. Kan chhuak chho chiah kan inphur chho chu MNF hi ka kan tawk duah deuh ram buai lai kha nia. Khai a. A lian a sin, a ropui a sin. Sum engzat vel maw nia i rin a? E khai khai khai. Sum ruk chuang daih ni tur a ni te lo lutuk. A lu te kha lian lutuk. A huk huh kha min bei ta nia kha kha a thawm khan hre ve aniang chu ral leh lama miten a ep khan talh kuang nen an rawn che ve a khang atang khan tlan duh chauh alawm. I van nei hle mai. Van nei e. Bei tur che khan kha a in puah chah hle tawh tihna kha ania rawn puah chah hle tawh mai sia. Tuthulh te chu a engemaw fei ki bar keng lila chu ka chhung a chu khawlh luh a tikhan An tlanpui sela tal hlum mai dawn te ka tia maw? Aw. Ban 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 phak lek a ni ka chu. Aw. A nih i hlau viau em? A hnu lamah te. Hlau ngaihna ka hre tawh lo zawk. Pathum khan hmun leh hmun ang kan han ṭe ta kan han au ta maw? Aw. Kan ding khawm a. Hnung lam sawn leh tlan chhiat ngaihna kha awm lo reng reng. A pawl kha khim luai mai a tikhan hmun leh hmun hei sawntlung el te chu hmun leh hmuna buh vuah nia maw? Tah khanin a rawn ti ta ur ur mai sia. Kan insik loh chu tlem te chauh ni khawpin ka zap alawm. Nangmah chauh ni la chu i ho thei viau dawn nih chu. Nia, pathum kan ni tlat a maw? Khan pathum hlau thawng an ṭe leh la leh ral leh lama talh kuang nen an lo beih ve kha ni berin ka hria. A ni ngei ang. Sakei savawm lam te chuan tiang lam kha an hlau ve dawn tho asin, an au tak chiam lam kha chu. Ni e. A nih leh hliappuia in la awm lai chu nih ka ring a, kang var a sanghal no hruai um vak tum hi an sawi tlat mai a. Sangkhat zakua 72 a nia maw? Kan kawtah hian Malsawma leh Thamawi an innei dawn a, nikhat kha thlai chi kan thlak dawn kan chhungte nen. Mahse, an inhina tur kha kan kawt chiah te inneih ni ni sia. Ka nu leh ka pa leh ka u leh ka naute ka tha lai a nia, nangni awm ula kei chu thlai thlakin ka feh dawn e ka ti a maw? Chhung chhunga awm te chu ngai hle nem ka ti a, changdawr ruping atanga kan chhoh in maw? Chuan kan chho va ka zu feh ta. Chuan kan chawl a thlam ah nimi a, nimin a kan thlai chi thlak vung thar kha sanghal no hruai khan a nawr ta zut zut mai a maw? Chu chu ti thlawh vai ti thlawh pangngai khan ka um ta thut mai ni. Chuan a pui chu a tlan duai duai mai a, tlan duai duai mai a, ral lehlam lo a tlan liam hi ka hmu a. Chuan a naute te chu maw chhe rawp mai an zamna leh chale hal loh ah khan an lun rawlh a. Ka ak hmak hmak mai. Pali ka ak a maw? Ka pa lah chuanin han chhan se chu i chak awm lo mang a ti ka pai pasal tha. Ram chang hria ania maw? Aw. A ngek tuar tur pawh khan zuk chhan miah lo va. Am nih chu a. A tlan liam vuah vuah mai ka pa lah chuan han chhan sela chu aw thlawh lai fai a tlanna tur i nei si lo va, han chuan kaina tur a tia a chhan lo reng reng. A zia le reh lo deuh. A chak chuan chak tawh khawp mahse maw changzawl tram par a kan chho hlim bawng hnute te chu ka ha maw? Lak te chuan tih vel te chu ka ha hi ania. Kar hnih kar thum chu kan rul a an thi mai. Pek chuan tur kha awm hmel lo tlampui mitthi kha kan ni si maw? A ni khawp mai. Han man lo atan a va itawm zawk ven khawngaihthlak ve phian mai tiraw? Nia chu a pui te chuan a a zawng leh tawh lo tur khan hlat te khua khan a tlan a maw? Tun ang lai chu ni se khawi dam theih ni e hnute hnek na in kan pe mai dawn a maw? Engte hmahnia saw lam sau sabuala sakhi khawi te kha i lo hmu em? Hmu e. A mak tiraw. Hei hmahni hliappuia ka han chin chuanin U Lalsanga te in piah lawkah hian sakhi la zan tawh mai hi an lo thlung a maw? An khawi ve a. Thil khawi chi chak a lo nih hi. A nih chu a. An thlung a kawtah chenin an thlung a, eng eng maw an pen pen nalh tawh khawp a, i tum tawh lutuk a maw? Khawi chi a lo ni ber zawk a ni sakhi te ka ti. A hmuhnawm tak tak a ni. A nih chu. A nih leh in police chan chhungin emaw case han chhui hrehawm leh sawiawm chi si ngaihnawm deuh deuh awm ve em? Awm ve deuh tho ve Vairengte ah kan training chhuak phat kha kan RO in Khawchhak mi khawthlang ah, khawthlang mi khawchhak ah a tia. Kei chu Hliappui khawchhak lam kan i vang Vairengte min dah maw? Vairengte kan dah te min dah khan mak deuh deuh te chawm ve e. Khulai ah khulai khawthlang kawng bul deuh lawk ah khan hmeichhe pakhat a thi in kan chhar a maw? Chu chu vai motor a lo chuang thla ringawt kha Hruaia forest hmel tha dek leh a thiante khan an lo eng nge vai motor e chuan tih khanin kawng sirah an kalpui a, an vit hlum ta ringawt a maw khang teng te kha. Thil rap thlak pawl chu nia nge tin chu lovah chuan tum side tuala kan awm chuan keifang kem suah sam kha ni leh mai a maw. E khami khami kem suah sam chungchang kha kha hun lai khan a rap thlak. Aw keifang hmun chiah kan kan police quarter atang hnai te. Aw. Ania. Ani le. Tun hmain Hliappuiah khan ramhnuai ah sipai ho te pawh an awm tho ang a, ih vai sipai zawkah kha an buaithlak viau a ni maw? E buaithlak ve. Bihar Bihar regiment ho kha an hlauhawm viau a ni maw? Kem tek te pawh kha i hre lo ami? E engtin nge kha? Tikhan kawn chiah hi awm a, lungdawh kawn maw? Tah khan kan VC Pu Vanchhunga hi awm a. Chuan Phulen khua Chuau hnuna khan Hliappui Camp kha an rawn em a nia, Chuangpuilawn Biharin maw? Tlangval pahnih kut no deuh deuh an man a, chu mite sawi chu tih lam khan kan hria maw? Tikhan Chualko kha sawtah a va tir vat a, Pu President khan. An ni lah khan map lamin lungdawhkawnah hetia tih zawm kha an an hrilhfiah vek a maw? Tin Pu Chuang hnunah pawh tel tho a maw? Tawng lettu nia. Chu chu chaw te khan lo chhum muang lutuk a maw? Kawng thlang rem deuh mai hmun zawl then hmun zawl nuam em em maiah khan kem a awm a. Chaw te chu chhum lo se him vek tur an nia maw? Tikhan kawng atang khan Kem zawh kha an bei ta a, a thi a thi hlawmah te pawh khan kan va kal ve pha maw? Then kung sang tak tak te kha an thi khan a kap a maw? Awm hne hnu mai a mahse an hei Lalchungnunga BAB tih kha hre pha em? A hming chu hria e aw. Kha kha niin an hria a, tikhan a thi der a maw? Kha mite khan fimkhur lutuk a, tikhan mitthi zawng zawng khan thai let vek englai nge tih te an en a, tikhan i in pakhat an dah khawm a, in lam khan an hal a maw? Chuan Lalchungnunga chu ni an hria an sawi dan chuan Pu Chuava sawi dan kha chuanin Bennett in an han fit ta tle ta vawr vawr mai nih chu. Thi tawh ah pawh khan an la check ta nih chu. An thi te kha duh tawk a englo mai chu ni se ni kha chu van nei thei tur a nia maw. Tikhan a thlang kha kawr a nia, tah khan Pu Khara leh UPC pa tawr thin tleirawl a nia chu chu Kero Para kha an tlan him a maw. Chu chu an tlan him chu ka hriat in a dang pawh an awm mai thei a, an muang lutuk alawm, an muang sual alawm, an va zual ko vek alawm. Chuan Pu Thara kan tia tui tha pui khua hi ba a ban an kap bung a maw? Chu chu Pu Chawnghnun a tawng let tu khan Phulen khua nia, chu chuan chhan him kha a tum a, kilometer chan ve nge niang khat dawn chu An tih zawh hnu khan haw pahin a kuah a maw? Mahse, lungkhel ha deuh hi a awm a, kilometer chanve chu kuang khatah khan an thut tir a, hmun leh hmun an kap hlum leh mai nia. Panga an thi alawm. A nih chu a. Ngatinge Bihar Regiment kha hmun dangah an sual si lo, khalai khan an sual em em bik le? Chu mawle, a thuthangah kha chuanin kut no deuh deuh tlangval pahnih an awm a, an man a, chu chu an dawpna lamah khan Hliahpui Camp khan puang vek Pu Chawng hnun an a sawi a maw? Information a rawn pe vek, an muang lutuk mawle. Chuan mipui min khalh khawm a, min eng lo va, chuan an an kut hian tian Panga thi panga maw rawn tia an ban te khan phan an lawm lutuk nia. Artui te kha a let tam a chung lai chuan artui te kha rum in an chhum a maw ka le hre reng lo. A let ling ti tih deuh thian min khai a maw. Pu Ainawr kan Salvation Officer pawn zawngṭah kungah kan rah thuah mai lo tia. Vai a khai ni lo kan ke lam khan khai a maw. Zawngṭah bul khat te pawh kan hmur fur mai lawm ka hre chiang alawm. An sual hle mai. Sual e. Hmun dangah chuan an an fel phian an ti thin a Bihar ho hi maw? Aw. A rapthlak khawp mai kha mi kem an sual sam kha chu khatia thlan nga kha a tlaring an lai a maw? Aw. Tikhan kan compound dan Lalthanglian a dur tlang a mahni an a ti ta. Mayar pa hi a nia maw? Chu chuan a vui a. Kan hlasak te chu Jordan lui kam leh lamah khian Canaan ram nuam lam ka thlir a ti kan sa ṭham ṭham a maw? Tikhan kha tih lai tak mai khan MNF hi kha Kawl kul lam aṭangin feh haw zingah an lo kal a maw? Chu chu sikul aṭang khan an han kap leh a, tla kan a hlan pawh kha vu ṭha hman lo khan kan buai leh a maw? A rapthlak asin kha lai hun kha chu. Kan vui laklawh lai khan Silai ri leh tha sia khawhmawr lamah maw? Aw. Buai tak kan ni ka hre chiang ve pha kan tleirawl tawh maw kan tlangval ti ti tawh a. Ka pa hian tlan chhiat ve phal miah lova hei ngopa ngopa i Sam Rifle te chuan Mizo tawng te an thiam em em a maw? Aw. Heng tui pek thing pek engemaw hen a pe atang ila inhmelhriat hi a tha zawk a tia tlan bo hi phal ve lo reng kan biak bo ve ngai lo maw? Vuak te ka tuar hnem asin. Chang saw la hliahpui kan awm laiin phul lenah khutah marcha kan zuk phur a chhir kan khua atangin chhir dam a hralh tur maw. Chu chuan Major Suala khan in khua El Battalion an kal tih ka hria chuan kan phur rit tak nen khan chang zawlah min hruai chho mai hian vaw mai tak tak. Vuak te ka tuar hnem lutuk. Aw. Nula pawng sual te khan nei nasa tiraw? Aw, kan khuat tak kha chuan pawng sual chu khalai kha chuan kan mual pho lo. Aw. Pawng sual ah chuan. E. A nih chu. Pawng sual te khan nei an ti a khalai vel bawr ah khan in khua chiah ni lo ah te pawh khan maw? E, khua chiah ni lo ah chuan a tam lutuk chu ti lamah chuan maw? Aw. Umm. Khang avang khan lawm tual bung tual bung pawh an an mang vek na kha maw? Aw. Tualbung sipai khan mang an an khah an hup vek kha hria em? Aw hria e. Khang te kha. Tualbung kha hmun hnih a awm tiraw? Tualbung hi in a inkap ve ve bawkin ka hria. Aw. An mang hneh khawp mai kha. Ka chu kha ka chu tawng nasa bawk a maw? Aw. In Pathian ho nen an thawk la min min bei mau la min hneh lo ang tih te khan a tawng hnem an tia lo. In Pathian pasarih tih te pawh kha a sawi a an tia. Sawi e. In Lal Isua nen tiang chi te maw? Aw, a a intawng chhiat a niang te an ti mai mai lo. Aw. Kha major sual a kha maw? Umm. Sipai sual kha hotu pa kha. Umm. E, khalai thil kha chu khua hi khua hi hlim hmel kan awm lo kan ngui ruai vek mai ni. Umm. Thenawm khawp vek. Kan khua chu kan van duai a ti mai la. MNF hi khan pahnih pathum khan that khang lang a maw? Aw. Thu chiang si lovah maw? Aw. Kha kha rilru khan na lutuk a maw? Mnf zawkin maw that? That e. Hei Kan inchhuak pa Pu Mankima kan tia maw? Chu chu kan u pasal Tlanglawma nen khan kan khua leh Aidizawl kha chu in ep tlat mai kan nia. In ep lutuk mai hi kan nia. Chu chu kan khua khan sipai an awm kha VCI awhin Mankima chu tawng a hria maw? Regiment bang a nia. Awm lo tih khan VC in report turin an tir an han kal ta maw? Engah nge chutia in tih hei durbin in kan hmu vek alawm hmeichhia te pawn tel uniform lian an lo ti sia. Chu chuan kan khaw MNF awm chhun zawng zawng khan hming li siam tha vek tawh ngo Sam Rifle atangin maw? Chu chu an rawn chuan kan mark pa nen chuan an rawn hruai thla ta vek a sipai chu an hriat sa tawh kha an hming chu hetah hian min hruai rawh min hruai rawh min hruai rawh an hruai ta zat zat mai a ni. An ni kha khaw thenawma vai an awm chuan riah lo tur nupui te bulah ti kha an lo riak vek bawk sia. An man ta maw? Kan mak pa erawh chu engmah hre lo ka hai zai ka tih pawh hre lo khawp a mawl kha nia engmah hre ve la van nei a tung thleng en leh dam a maw? Sawmriat leh tih chu an nia. Tikhan khang ho khan man ta maw? Khawtlang aiawh a kal a nia kha man kim a phei chu. E fa pasarih nen an chhang che ropui cha pa hmel tha tak mai hi nia. Chu bakah Aidizawl-ah khan vai an awm a, lungpui chungah an vaw hlum alawm. An ṭe thawm te pawh an lo hria alawm khua in silai kah hlum phal ngam loh kha maw? Chuan pakhat leh chu Thangliana kan tia maw? Thangliana kan tia Mizo Union ruh tawp an nia, an mnf e duh lova, an man a, pam chungah te an tan tir a, vai awmin i inchei em ai tih mai mai, pam chunga tlang te hi a lo haw thin a, an ko leh thin a maw? Enge an zawh che an tih chuan, vai awmin inchei lutuk, mnf deuh si lova chuti kha ti zawng khan an tia, chu pawh chu tualcheng daiah khanin kan khaw lan theihna hliappui thlir theihna rengah khan aah Thuamkung hi kan khua te an awm a, chu chuan chaw fun a, chu nen chuan an khaw daiah khan an va hlum bawk a maw? Tin, chu chu a u hi Havildar, Chamadar pension damsawnga mi fel lutuk, tha lutuk mai, tawng thiam si, khawtlang hi vawi tam a chhan a maw? Chu chu a awm a, chu chu Thangliana thi kha kan hre lo reng reng a tumah in maw? Mah deuh khan Thangliana chu nau a nia, in khat a awm an nia. Chuan chu chu VCP inah emergency committee pawimawh lutuk a awm a rang a rangin lo kal rawh tih khan mi an tir an inah maw? Chu chu khawchhung sikul kawnah khan an lo kam a kap hlum ta. Chung ho te chuan thi ve lawm MNF kutah. Mi tha lutuk ringawt mai nia maw? Khawtlang chhantu chuan tihsual pawh neih kan hre lo a, mahse a nau kha tualchheng dai an thah kha hriat chin awm dawn a hriat avang khan an that a niang te kan ti mai mai a ni. Hekna han pawm a ni lo. A nih chu. Chuan ente Pu Vanchhunga chu van nei khawp a maw? VCP chu chu ziak nen lama Phuhlenpa chu tawng let tun a rawn hrilh sa a nia. Chu chu An MNF ve khan an ru bo ta maw? Chu chu khilai in khawlu tlang khi i kal thei angem, i kal liam thei angem min ti a chu an ti a. Ani khan thi leh thi tiin ramhnuai ah tlan ta a. Engmaw ti tiin kawl kulh lamah a tlan a maw? Tikhan Aizawl ah nik a thihna lei rei lo din thar ah khuan pa tha bih khawtlang hruaitu tling hi a nia maw? Kan tuar ve khawp asin kan khua khan. Eh, a nih tak chu. Khawtlang hi a ngui ngawih ngawih mai nia. A ngui hian a ngui ngawih ngawih mai nia. Hei vawi khat phei chu ah sipai hi kan khua an awm a, keini tlangval ti tih tleirawl awm chhun kha kan ni sia. An WTK ji sawmnga zet mai kha maw? ID zawl nen kan inkarah khan meital pawh tal ngam lo khawp khan an dawi sia. Ah, ka thianpa nen khan ah ko ki vung lung maiin ah thim ah thim hlim deuh thaw kal kha mel ruk leuh kha zing khawvar ah kan thleng a, kan ko khi te chu vung el ul mai a, ih kawng kha kan dap tlai var a ni ringawt. A rap thlak ka tuar ka tuar ve nasa lo vuak ka tuar nasa. A hrep i engtiang nge ni kha khan. A kan la piang teuh na. Ei chutia lo. Keini chu naupang te lawm kan ni. Thi leh dam karah khan mipui kha kan kan leng tak meuh meuh alawm. Aw. A rapthlak asin. A ni. Nun hlim a awm lo, hna kan thawk thei bawk si lo a maw? Lo kan hal tha thei bawk si lo, tiang kan re theih hlawm zia chu tun khan kan dam te maw? Lawmna tur hi a tam asin. Lawm thusawi na tur hi a tam a, dam pawl kan han tang hi maw? Aw. Aw a nih kan duh tawk phawt dawn ni. Awle ni e eng emaw i ang lo duh leh kan la inang lo leh dawn i hriatthiam lo i nei le aw. Aw awle. Awle.